Le, tun tumah hian zirlai 15 na Israel ten tuipui sen an kan thu kha bung 14 chang khat atanga chang 13 thu kha in en ho leh teh ang aw. Israel fate Aigupta atanga an chhuah hnuah khan Pharaoh thinlung a inlam let leh ta. A Israel fate chu um turin sipaite a tir leh ta a, tuipui sen kam leh Baal Zephon hmuna an riah lai khan a va um phak dawn tak mai thu te. Chu mi hmuna Pathianin mak tak mai a chhanchhuah dan, tuipui sen lo kan lo kang chat ta mai. Khatiang Pathian thil ti mak ropui tak lo thleng kha inzir ho dawn tiang a ngaihnawm dawn hle mai. Bung 14 chang khat atanga chang hnih thuah khan Lalpan Mosia a bia a, tiin bul an tan ta a. Chuan Israel thlahte hnena thusawi tur te a pe a, tichuan Migdonal hmun leh tuipui inkara Pierethonot hmun bul Baal Zephon hmulah khan riak sela Tih thu te an pekah khan Lalpa ropuina lo lang tur a awm a, helaiah hian heta kir leh sela a tih hi ama ropuina lantir a duh avangin Etham atangin kir a kir tir leh a, Israel-a thlah te hnenah hian Lalpan thil ropui tak tih a duh a, tichuan tuipui sen kam Baal Zephon hmunah khan an riak ta a, heta tang hian thil ropui tak chu a lo thleng dawn ta a ni. Tuipui tih hi tuipui sen kan tih thin a khu a ni a, tuipui sen tih te pawh sawi a nih avang khan tuipui sen tih hi pawimawh em em a ni kan zirlai tanah hian. Tin, Baal Zephon hi Israel te tuipui sen kama an riahna hmun sawina kha a ni a, a hming awmzia pawh thli vir vet chi, typhoon, thlipui na tak a ni mai, thli vir vet a nih chuan khatiang sawina kha a ni a. Hei America ramah te chuan typhoon thli rapthlak tak hi a tleh na em em thin a, chutiang ang thli rapthlak thlina sawina chu a ni. Chang thum leh chang liah khan kan hmuhah chuan Pathian inah thil a lo ruahman dan hi an sawi lang ta a. Chutia Israel fate an han kal kawi vel chu Pharaoh-an a hmuh hunah chuan thlaler ram palai lengah an tal buai hle a a ngai ang a, tichuan an thinlung chu a lo ti khauh leh ang a, anmahni chu a um leh ang a, chumi hunah chuan an chungah Pathian thil tih theihna lo thlengin Pharaoh-a leh a sipai hote leh Aigupta mi zawng zawng chuan Pathian an chawi mawi ang a, Jehovah a ni tih an hre dawn a ni tih kha chang thum leh chang li thu kha kan en chuan kan hmu thei a. Hei a chhung thuah pawh hian thlalerah an tang ta an ti ang a, tin keiin Pharaoh thinlung chu ka tih khauh sak ang a an ti a. Pathian rilru hi A mak thin khawp mai ropui na tih lan hi a duh em em ve a Lalpa pawh hi a lawmawm tak meuh meuh thin a ni. Tichuan an chhiahhlawh an rawng lo bawl sak thin te kha hei chang 14 bung 14 changa kan hmuh ah khan khatian han tlan chhuah tak ah khan an chhiahhlawh an rawng lo bawl sak thin tu Israel te chu an lo chhuah tak vek avang khan an inchhir a, an rilru te kha a lo inlam let ta a. Engtia tih tur nge maw ni aw, engati nge kan lo chhuah tir tak mai le tiin an inhnial buai ve ni ngei tur a ni. An ngaihtuahna lo awm ta hial a ni. Tichuan, chang ruk atanga chang sawm thuah khan Pharaoh chuan a sipai hote hruaiin Aigupta ram chhunga tawlai lir tha thiau mai zaruk leh tawlai lir awm zawng zawng kha an hruai ta a ni a. Sakawr chungchuang mite nen chuan Israel te chuan han um ta a. Pi Harithot kiang Baal Zephon hmuna an riah laiin an va um phak deuh titih ta mai a ni. Israel te chuan Pharaoh leh sipai te an hmuh khan an hlau va, tichuan Lalpa an auh thu kan an hmu ta a ni. Chang ruk atanga chang sawm thuah khan Lalpa an au a ni tih kan hmu a. Tin, Pharaoh-a'n a va pan hnaih chuan Israel-a thlahte chu an han dak a, tin ngai teh, Aigupta mite chuan an lam chu an rawn pan phei a, tichuan an lo hlau ta em em mai a. Israel-a thlahte chuan Lalpa chu an au ta a, a ti a ni. Lalpa an au ta tih kan hmu a. Tichuan chang 14 tanga 12 thuah pawh khan mipui mang an la thu bawk. bawk a sawi leh a, Mosia hnenah, Aigupta-ah thlan a awm lo vem ni? Engatinge thlalerah thi mai tura min hruai chhuah ni? an ti a, an phun nawi nasa em em a nih kha Mosia hnenah khan. Tichuan, Mosia tanah pawhin a hrehawm duh dawn em em a ni. Aigupta chhuahsan lovin an rawng te kha lo bawl sak law lawi la kan tan a tha zawk awm si a, tiin hrehawm an tihzia thu an sawi chhuak a, a chhan chu Faro sipai te kha an rawn thleng tawh ve bawk si a, tuipui sen kha a awm pum mai zawk si a. Lai chuan an mang angin Lalpa an au ta a le. Mosian mipuite hnenah khan, E, hlau reng reng suh u, awm hle hle u la, Lalpa chhandamna vawiinah Lalpan chhandamna min thawhsak tur hi en mai rawh u. Vawiinah Aigupta mite in hmuh te hi kumkhuain in hmu leh tawh lo vang. Lalpan a dosak ang che u, nangni chu in awm hle hle mai ang, an ti ta a ni. E, Mosia pawh hi a entawn tlak hle mai. Israel mipuite hlauva khur zingah khan thlamuanna thu an sawi ta a. Tichuan, hlau avanga mipui phili ruai khan Pathian thil tih then lo thleng tur nghak turin thlamuanna thu chah an sawi ta a ni. Chang 15 16 thuah khan helaia Mosia mang angin Lalpa a au tih kan hre thei ta a, tihian kan hmu a. Lalpan Mosia hnenah chuan, Engating engvangin nge miauh miauh le? Israel-a thlahte hi kal zel turin fuih ta che. Tin, nang pawh i tiang kha la la, tuipui chungah khan lek la, tui chu a lo inthen rawh se, an ti ta nia. Lalpa hian Mosia pawh hi a ring tawk a ni. Tah chuan mahse Mosia mang ang khan Lalpa thil tih theihna chung a lo awm tawh sa kha a theihnghilh pawh ni chuang lovin Israel mipuite thlavang hauhna atang te pawh a ni thei nge. Pathianin Mosia hnenah thil mak a lo tih tir tawh thu te kha a kuta thil tih theihna pek tawh te kha tang khan thil ti turin an hrilh leh ta a, Israel thlah te kal zel turin thu an pe pe mai ta che. I kutah thil engkim ka dah tawh alawm, ringhlel ma ta che. I tiang kha tuipui chungah khan an lek la, tuipui chu a lo inthen ang a. Israel fate chu tuipui chhung lei charah kaltir mai ta che, an ti ta pawp mai nia Lalpa khan. Tichuan chang 78 18 a kan hmuh ang khan Pathian chuan Mose nena thil ruahman dan chu sawi chhunzawm zel khan Aigupta mite thinlung a tih khauh saka an rawn um zui tur thu te leh chu mi hmang chuan a ropuina a lantir tur thu te. Chutih hunah chuan Aigupta mite pawhin amah chu Jehova a nihzia an hriat tur thu te kha an hrilh leh ta a ni. Chu chu engtiang taka lo thleng tur nge a nih tih erawh chu a sawi lang rih lo ta a. Tichuan chang 19 khan Israel te hma hruai thintu chu Pathian vantirhkoh leh chhum dingte anmahni rawn umtute laka veng him thintu kha an hnung lamah chuan a lo insawn tak thu te an sawi lang ta a, an inkar dai dangtu a lo ni ta a. Tichuan mi thenkhat chuan Pathian vantirhkoh leh chhum ding chu thil thuhmun sawi nan thil hrang a ni lo ve tiin an sawi thin bawk a ni. A ropui hle mai kan zir lai hi. Tichuan chang 20 khan Israel tana hruaitu leh entu an inkara chhum lo awm chu Aigupta mite tan chuan kawng daltu thim chhah tak a lo ni ta thung a. Tichuan Israel te leh Aigupta mite chu an inkal pawh thei ta lo va. Hetih lai tak hian Pathian thil tih ropui tak chu a lo lang ta a ni. Pawimawh khawp mai, kha a thu ah pawh kan hmuh kha, Aigupta mite leh Israel mite inkarah a lo tla ta a, a ti a kha. Pathian thil tih mak chhum, anmahni hruai thintu chhum ding eng, hma hruai zel rawh, nang kan zui zel ang che, hlaiin a phuah chhuah hial a kha a ni a. Tichuan, hmelma te nen inkarah anmahni daidangtu an lo ni ta daih a nih kha. Tah chuan chang 20 ni khatah khan Mosia chuan a ban an phar ve leh khawchhak thli na takin a lo teh ta a. Thlipui na tak chuan tuipui chu an ti then ta phawk mai kha a nia. Tuipui chu a sir tawn tawn ah bang ang maiin a lo awm ta a. Israel mipuite chu leichar an kal ta a, ral lehlam an kai ta vek a. He hun hi Aigupta mite tan chuan filim hlen tawhna tur hun pawimawh leh chhinchhiah tlak tak kha a lo ni ta a ni. Hei Bible thuah pawh kan hmuh kha, Lalpan zankhuain khawchhak thlina takin a rawn tleh tir a, tuipui chu a nem kir tir a, tui tih hi a ni a, khawchhak thlina tak a ti a ni. Khatiang tuipui nat champut mai. Han chhem dai dangtu tur Lalpa thil tih theihna ropui tak chu a danglam em em a, Pathian ropuina a ni. Khawchhak thli an ti kher kher te hi a ropui em em a ni. Tichuan, Aigupta mite hian an rawn um lut ve ta a, chang 20 atanga hnih thum atanga hnih ngah kan hmuh ah khan an sakawr tawlai lir te nen tikhan an um lut ta rup rup mai a. Aigup, Lalpan Aigupta mite chu mei al leh chhum ding ah khan a zuk ti mang ang ta kha a ni a, an tawlai lir ke te kha a tih thlawn sak a, a mak khawp mai tichuan Aigupta mite chuan Israel hote i tlansan ang u, Lalpan an lam atangin he mite hi Aigupta mite a dopui a ni, an ti ta hial a ni. Chu Pathian ropuina kha an hmuh phah dawn ta kha a ni a. Pathianin meial ding leh chhum ding khan hma hruai zel avang khan khawfing chah fe leh tih hi khawvar hma lawk rei vak lo Thim zual bik awm thina chu mi sawina chu a ni a, hemi zawh hian khua lo eng tan thina chu chu a ni a, Pathian thil tih mak a lo thleng ta a ni. An tawlai lir ke te kha an thlawn reng rum mai a, an inlam let a, Lalpa, sipai hote Lalpa, Israel hote Lalpa kha Jehova Pathian thil ti thei a ni tih kha an hmu a, an tlan kir leh dawn ta kha tih lai tak khan enge thil mak lo thleng leh ta kan tih chuan, A Lalpat Aikupta mite chu nasa taka tihbuai lai khan an tawlai lir ke te tih thlawn sak a, an kal chak thei lo lai tak khan Aikupta mite Israel te Pathian khan a dopui zel avangin an fihlim san kha an duh ta hial kha a ni a. Tah chuan Israel miten tuipui an kan fel ta tih khan Aikupta miten an rawn um a, tuipui an luh fe leh te khan Pathian thu pek angin Mose chuan tuipui chungah chuan kut an phar ta a leh chu veleh tuipui chu a luan pangai ang a luang lehin Aigupta mite sipai leh tawlai lir te sakawr chung chuang mite zawng zawng chu tuipui chuan a chim pil zo ta a ni. Hei Bible thu ah khan a sei deuh a ka chhiar tawh lo mai ang a pawimawh khawp mai. Rapthlak teu teu tak a ni. Mahse Pathian thil tih mak Lalpan a ropui hna a Pathian zia tih lan a tum em em a ni. Chang 33 khatah khan Aigupta mi tuipui a tla te ruang chu tui tufawn khan an rawn len chhuak a, chungte chu Israel fate khan an an hmuh khan Pathian thil tih ropui mit ngei an hmuh chuan Israel fate chuan Pathian leh Mosia lakah rinna an lo neih leh zual phah ta a ni. Ropui tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan Lalpa Israel hote chu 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 mi ni atang chuan Aigupta mite kut ata a chhanchhuah a chhanchhuah ni. Tin, Israel hote chuan Aigupta mite chu tuipui kamah chuan an hmu a. Israel hote chuan Lalpa Aigupta mite chunga a thil ropui tak a tih chu an hmu a. Tin, an mipuite chuan Lalpa chu an ṭih a, Lalpa leh a chhiahhlawh Mosia an ring ta tih kha Bible thuah pawh kan hmu chiang ta kalh mai a ni. Lalpa lakah, aw, Mosia lakah khan lo phun nawi ṭhin mah sela, Lalpa thil tih mak, anmahni puitu leh an hmahruaitu an rawn chet meuh chuan Mosia lakah pawh phun nawi lovin rinna an lo neih pah ta a ni tih kan hmu a ni. Le, tikhan kan han zir zo leh ta thuai mai a, kan zir chhuah te lama inkal leh chhin teh ang. Pakhatna chuan manganna laka min tanpuitu tur Lalpa auh hi a hlawk tak zet a ni, an ti a, a lawmawm hle a, dik tak tak a ni hei. Pahnihna chuan ringtu nuna harsatna lo thleng te hi chhel taka tuar chhuah chuan malsawmna in a zui fo thin, a dik khawp mai. Pathumna chuan Pathian kaihhruaina ang zelah kan tih hian Pathian thil tih theihna kan hmu thin. Palina chuan Pathian mi hman leh mi Mi ruat hruaitute leh rawngbawltute hi kan ring kan rin ngam a pawimawh a ni. Pangana chuan Pathian thil tih theihna kan hmuh hian Pathian ṭihna kan neih belh zel ṭhin a ni. A dik hle mai. Pathian thil tih theihna kan chunga lo thlen hian Lalpa lakah pawh hian kan innghahna a thuk ṭhin hle a ni. Le lo awm hle mai kha ti zawng kha vawiinniah kan zirlai kan inzir zo leh ta a. Le zirlai te leh zirtir zawng zawng te kan zahin Lalpan hmal min sawm theuh rawh se. Amen.